Mishing le nat na shikte indo na part 1 Midlonga mu theilo nun na nei microorganisms microbes tia ko bok le mishing in kara indo na chu anung thar le ta a he shileng rap thak tak mai hian kan thawa min man chu ani ber hi a tuntrum chu achan chhejok le amei khup jok atang chu mishing te kan ni chiang khop mai engchen nge mei khopin kan tlananga ar patlanin kan tlan ri mai jok nge ti po soi lei thei ani tari lowa doi o ero kan chu ameka kanin hum him na thaber nia kan hriat mek chu mani in luma tomte ramdang le state dang ne na in tlo po theilo tura in khar khip te le ke mani mishing puite nge nen po a in hnai lo chu ani ta deu mai le engchen nge chongbola tlan che tanga kan tlan che tanga engtika nge chongbolan fing taka ngate baka alo chana alo tha thayang ti chu khovel mishing te zo na lian ber ani me kani nun na nei jing ro pui ber fing ber le thil ti thei ber in ngai mishing te hian nun na nei jing a ho ber pol ani na taka chuan thil nung dang taksa chunga a om chau lo chuan nun na po nei ve hlei thei lo thil nung jinga chiar tlak ve trok chau virus chu kan ngam lo hle mai si ani hi mo virus mai baka bacteria po kan ngam viau to nu in kan ngam lo thar le mek boka he khovel hi thu hnuai viau le kan duang anga enkol theini in shema ila in chuang theireng kan ombik lo zia chu atharin min ron zir tir le ta a avotu in e ka che ti zong nei zovin in sum kar na nei lek lova kan ran vul mai po du tok lova a che zong ei tuma baksa thleng po kan zualo na ra chu kan seng meka tulmi lova khoi van real bu perwanga a per tu chu atlan chezoka atang le mai siang hian kan ei lo top tur kan ei wangin mei khupin kan tlan cheme kan i hi mo ramsatri biom ber sakei bak nei le savomte sangal le ole te po du to ka tuk zal theina tur silai thaber ber kan nei to a an che na tur mun ramngo te thria sakin an mani kan ti hlum boka asa kan ei du mi lo tur thlengin kan ti hlum hre lova kan tha lo poin a then chu antana mun chep takadam chung hun mang turin sahuana kan khung khom boka heng nung cha te hian min ngam lo takhop mai ma se thil nung dang thurol pui tur an nei ve tlat mai alang thei china chuan chu ti khop chuan ro pui mai ila min beilet na chu mu thei lo lama ani a an laka chuan kan ro pui te chiam lo khop mai an chen na hmuna en liam hle mai tur kan ni laya tui kan ti bol hlo wangte an chen na ram ngo kan ti chet wangte an sa ei cha ka kan ril tram thin wangte chuan kan hnai lo tur kan hnai pha kan khoi lo tur khoin kan nei lo tur kan nei pha an taksa na na hrikom te chu kan lo chet pui ve ta thungani nung chadang te tang rolin min beilet ve thungani bere an theina han lan tir ve tak chuan kan chana chele hle si a mani mishing pui te thlengin kan in tri ta mai chu ani hi ma se ani tan chuan zalen na dar ani ve thei tlat mai tunruma sheleng wang hian bakeng zat takin ladam phang mo ai thin te poin anei hre ri thum mai om si a he hri hi lo leng lo se chuan tu te emo chuan ein an sup te an hop dai to anga tuna chuan chu tiang tingam chu mia le lulul zual tlem te bak an omom love mishing le nan na shik te hi kanin do na arei ve to shima bc zali som thum dai to khan shimak tak chu greece ram vela lo leng dai to a edi za samruk panga po khan antonine plaque chu rom horo re lai na lo thleng to boka tin bible kan en po in shileng kan mutheya samuel pakhat na bung ruka chuan pathian thuthlung bom la tu philistia mi ten hri chetak main ve thu kan hmua hemi ma po hian ai kupta mi te chunga hriang main khoi hlia len chiam thu kan hmu thei bokani chuti chuan natna le mishing te chu indo chhun zom zelin hrileng wang ringotin i suapian hnuwa po achin che tam deuh te chin che dan la khom chuan mi mak ta doi zathum som nga vel zet chu an thi to ani edi sangkhat zanga hnu dewa Mexico a Aztec civilization abo tak dai chana khan zong hri le sen tu te an ring boka chu tiang chuan rampum pui deuh thopo sipui hian alo nuai bo mi to mai ani kan chana la ngai po hian hrileng rap thak som te ti video kan da to kha thiamna asan tak ma kha chuan chung na hrileng thin te chu pathian hrem na vek emoti hun lai te ram huai na tho emo ti hun lai te le boruak rim chia ina thlene moti hun lai te a oma
mizopi pu te ramhuai hnen anin thoina chan po kha chu tho chu ni in alanga ramhuai chu an biani lovin an tlon thin ani an khotlanga hri le van doina dang aron thlen lo na atan tilung oi tumin an tlon ani ber ome chutiang chuan hri alo lenin a chan dik tak an thiat ma chuan tu te mothil ti suala te an puwa achang le anin thoi thin boka hrileng rap thlak ber mai nian soi thin kum sang kha jathum somli paruk le sang kha jathum somnga pathum inkara black death alen lai po khan mitam tak chuan an sual wang nia ngain an mani taksa inti hre omin kongte an zoa a thente la chuan juda te wang ani ringin juda then khat chu manin an lo hal hlum thula nan hrileng chuan hrik aneya chu in kai dar thei ani ti lam reng an ngai tu phalo finna le thiamna alo sang hret zela kumzabi som pakwana lai hol vela chuan Louis Pastor le mi then khatten natna chuan hrika neya chu a in kai dar thei wangin hri chu aleng vak thin ani ti te an lo tha chhota a chu germ theory of disease anti ani tui hrilen chiam voi thumna kum sang khazret somnga pahni atanga sang khazret somruk inkara chu hria len dan chu an tha thiam thei mai lova British doctor John Snow chuan an tuitlan atangin anin kai zel ani ti muchuakin inven dan po an hriat thei phata ani chutiang chuan heng na hrik te hian mihring te hi an thei to kin min lo run to thina kan lo ngam lo hle to thina ni mase germ theory lo lar chho tak le pomalo chawa tang khan zoi in hripui leng ang chi chu azi om tel tela ati dam na dam doi le avena vaccine te muchuak zelin mihring chuan nat na hripui leng thin laka chuan hun enge mo chen chu ne na hlado a han cham ang ren rona hripui leng a han om po in athunun ve thuai ta thina ni kumsang khachakwa somthum chawa antibiotics mu chu a han ni ta ka phei kha chuan mihring chu achung nungjok chiang hle a tunma chuan zaite naw le pemtereu te po aseptic pal chuan thi mai theina ani thin line antibiotic om tak nuwa chuan zaipui po thilpa ngai taka chuak ta hial zokani zong hrui te me po chu vaccine manga dan ne ani chhota a tunma thi ngei na turangai TB te po chu olsam takati dam thei alo ni ta a ramshoi tu telung khamber po chu an ram mi puite natna lakan him chu ni to lovin ram dangte laka ral thuama an chung nun jok chu anita a nana zirchian na le dam doi mu chu belam ai chuan ral thuam siam le leilama sum an da warta sau hloma nana shiklaka chuan an mutluta der mayani chung shikte ero chuan tha thla velovin hunan lo mangchar chara mishik te ne na anin do na chuan chakjok le hla om zoka ronin lar le antum ru tlat maya mishing en ram zau le chakle ro pui berni tuma an mishing pui te ne na anin do ul lai chuan natna shikte chuan hla om zoka in siam dang lam dan tur an lo boi pui ngar mayani an ron erlet tareng maya tunma antibiotic ngam lo tu te khan antibiotic chu an ron ngam ta tol maya damdoi manga ti luman har ta tiel mayani USA aringot khuan kumtin antibiotic manga enkol omjenei lo natna veimi makta duai ni vel anom ta zia chungji nga mi sing hi sang thum vel chu an thizia tareng ani chung natna hrekta chu superbox tin an kowa khovel mun tin adar to ti WHO chuan asoyani natna hrik then khat ke pneumonia tele E. coli bacteria then khat te chu tuna antibiotic kan nei that ber te po in antihlum zo to lo ti mi thiam ten an soyani kan soi to angin damdoi thar mu chu konga khovel ram hruai tu te chu an mutlu a chutiang lama chuan sumanda tam tok lova mani mihring puite suat na tur ral thuam siam konga ero chuan anin seng tam hle si a mani le mani in do bok natna hrikten min do bok kan chan a cheta tiel mayani ramchang kang jok te chuan ral thuam a ain hresel na lama sum chu anda tam jok lang puya ma se chu ta atam ber chu dam lo inen kolna turani a heng na hrikte ron erlet hun tur thlir ran chunga dam doi tur mu chuana tura zirbing na konga chuan sumanda tlemani ramchang kang lo apiang in hresel na lama sum kan da tlem jok le ngala sarkar kum kalme ka India budget a chuan 11% chu ramven himna lama da ani line hresel na lama chuan 2% chau da ani a hresel na lama sang vak chi chu kan ni lawani khovel ram tam taka po hetiang hi ani a damdoi company te la chuan damdoi chi thar an muchuak don nge don lo hrelowa sumtam taksen chu an ngam lova chuai chuan thil chiang sa le hlok zok cancer en kolna damdoi lama anin tlan siak ve mek boka
nat na shigral ron lian le tur chu anda poimo phal lawani mithiam te soidan chuan kumsang ka zakwa somkwa pahni hnulama antibiotic chi thar hlak mu chu bel alani mi alawa an mu chu bel anga lang ho te po a omsa tlem ati danglam an ni vekani chuta tak mai chuan nat na shik te chu an ron lang le ta truam maya superbox an ti mai antibiotics ngam em mai te chu an ron tua leng le ta a an mani tha na ata na lo man to thin antibiotic te chu uluk takin an zir chianga chutiang dam doin huat lo na tur chuan an lo in siam danglam charchara la om zokin an ron in lar le ta ani an nat na thlen pneumonia te TB te gonorrhea te le salmonellosis te chu tunma mi ai khan ti dam harsa ta em maya dam doi chi thum chili manga ti dam thei chau te an lo ni ta fur mai ani tun lai kan thiat lar multi drug resistant tuberculosis MDR-TB tia kan sei mai po hi chutiang zinga mi chu ani hetianga an ronom chho thei dan hi an mani chakzoka anin siam danglam ve hrim chu thoran ni se mihringa le rana te fimkhur lo taka antibiotics kan lo manna sadra ani pakhata antibiotics kan duang kan du zat kan lo ve thina wang hian poina satak athleng me kani kan rat in koltea kan mandana po chuti tho chu ani entirnan engnat na emovangin azithromycin chu kalawin cho ve ringota ados dik tak po ka shelawa kan na zira a iza tur po ka shelowa chudam doi chu kan na ta na ei tur ani chem ti po ka shelawa ti chuan ka taksa an na shik chuan an lo tur ve khop maya a then chu an thita a ma se an vaya thi na tur khop ei man lowa ka cholsan le tak se wang khan adam chu ka te chuan chudam doi laka inven dan chu an lo sheta a azithromycin holo na shik an lo ni taringot mai ani chutiang chuan na shik tam tak hi damdoi holo turin mihring te hian kan lo siam to a kan soi to angin damdoi chi thar kan mu chu to si lo awangin enkol daman har ta em mai ani hunrei tak min ti boi to lo tu TB na te chu kan lo thi pui le ta fo mai ani hi mihring le na shik te indona part 1 chu khati jong khani phot sela part 2 ilo thlir le don ania kan channel hi akal zel theina turin min lo subscribe saka video link te min lo share sak thin turin kan ngen chewani kan lo me